Olevain class a chuan internet technology practical kan enanga tuna kan hmuang hian DCA 104 internet technology hi kan ti tur ani a chuta chuanin hei thil chi hrang hrang ti tur kan nei dawn ani opening a new email account mail thar te kan siam anga ti chuan a send dan te a reply dan te ti chuan picture in thon dan te kan soit non dawna ti chuan hei hi practical an ke nei na ti ve te ngai dawna tin heng ho thil tam tak hi chu kan hriat cha vek ni te kan man tangkai mek te pawh nia chu ti rualin azira hanjira la chuanin thil tam tak hriat tur kan nei a intinan email chungchang kan chhoi dawn chuanin hei ngei lo hretel hmasa taila kan zona khanin multiple choice na kenen zir huna khan zir to te point mai thia test to tuk tuk awang khan intinan intikoma nge email hi thon masak perani kan tiang chi te zona khaum thaita 1971 ania ti chuanin tuna kan hmong ken ki Ray Tomlinson ani khi Advanced Research Project Agency kan ti ARPANET kan ti enge ni government funded program a thau khan ta internet masaber kan ti ARPANET a khan ti chuanin ani Ray Tomlinson hianin he mail an siam na turata hin an man theina turata hin contribution tam tak ania chung te chu me kena kan soibel chawanga a hning tele mail in thon chan kumte khang te po kha lo hritel ve hrim hrim taila a thange chuan jene kan soeng khanin mail thar siam dan kan zir photanga phone atanga siam dan te po ne so tak tak kan nianga mar chu tuna computer zir lai kan niangin computer atangin kan ti chin don ani gmail kan tianga chuta chuanin Google a hen Gmail ti hin chupop maila ti chuan anoi kan hmuanga create your Google account ti hi lo me ta ni heta hianin account siam thar tur kan ni wang khanin kan lu te don ani chuan kita again kan hmuanga first name last name chu tur lo ma kan hming du kha kan chumenga tuna hianin shared account mail siam pa ka tum wangin shared mail ti hi ke chuan hminga amang menga mizo bi ka hianin first name po nei lem lo intinan lalun moi tiang chi top tenom thia first name le last name ni sang lem lo ka tiang chi chuan last name so hi kan mang mai china kha kha kan lo hre boka nga chuan username a hianin hei aron suggest sa ta in omje chu mail id hi adang lam nge nge tur ania chuta chuan mail inang aum thei don lo wang khan he kan chen te mail ang te kan siam thei lo wang khan suggestion word te kharon nei chin ta ti chuan anoi hin available te por rom ta heng te pe kan tu chuan kan mang thei tina ni chu chuan ani lo point ke ma ni ra kan du kha shared mail tiang chi te lo chu don tai lang ki the username is taken ron te ta ni thil midagin lo mang to siam ani to tina ni mai ta chu wang chuanin a unique na ta number te mo handa bel tai la shared mail 333 ti taki ka mail id a khan lo mang don tai la ti chuanin error ham ta lo ta ni kimi mail ki ka mang thei tina ni chu ti chuanin hemi kan hriatel tur chu mail reng reng a hi two part changa thena nia enge ni ama sa zo ka hemi shared mail 333 lampang site hawa hi username kan ti khani meita achunga kan mong hian ti chuan an hnung lampang ami hi gmail kan ti kha ani ve thung don ti chuanin gmail soilai hianin email le gmail hrang lo te kan tam khop me email kan an ti pik taka hi chu electronic mail ti na ni me chu ta chuanin thalak te video te picture te kan in thon theita a content sok soina khan electronic mail email ti manani ti chuan chumi kan in thon theina turatan chuanin service provider an mangai ta chuta chuan Google Mail kan tiang chi te Rediff Mail Yahoo Hotmail kan tiang chi te kha domain hrang hrang kha ram ta ni hemi a second part hi domain part ania anga sa so ki username ani chu kan zo na multiple choice a pakhan zo na lo thaya mail kha chinia part nia then so mani chu ti chuan na china kan choi thok Ray Tomlinson kha enge ne hemi mail an siam na turata na contribution aron nei chu hemi add kan ti hi hemi symbol te hi aron ama idea soyania history chu bang chuanin ama siam ani ang tepon soi thei ani omel group panga na thok chu ri thoma se khang te ka kan no le thalo sha shim phim tai la ti chuan password ta hianin kan du du kan chu china antinan 1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 7 8 number rengot te kha man kha chona secure don lo ta noi kan bu use 8 or more characters with a mix of letters numbers and symbol character emo thu emo number emo special symbol emo man tan khanin kan password security ka strong dona chumi ne bang chuan digit GTI tam ni box hi kan ngai to anga 1 to 8 zo hian at abc ti tan emo han thlak tai la kan password ka strong sab don ta ni mi zo zinga chuan kan pian ko mang chi te password hang kan tam khot me heng hi hacker sam tak ten al sam takin hriat thei pa thin boka chung te po chu strong deuh taka kha kan hriat dang tu ni chi kha kan ngai to thiam te po ngai om ti chuan kan tunga kan fill up zo to hnuwa next a hin kan kal mai nga ti chuan hetain kan bung hai phone number hi optional lang in la ron kal na nakina kan mail te chiang lo palemo e ka tiang chi te kha thilom thei ni chu wang chuan recover le mai emo siam that mai te po kan du thei ta ni chu tianga tan chuan kan phone number te po hi han chu lok hrim hrim tai la ti chuan phone number pakhat hi kan hriat tur chu phone number pakhat hi he phone number pakhat mang hian mail tam tak po kan siam thei ni khalai khalo hritel bok tai la ti chuan in recovery email address hi om bok ta kan mail password te pe kan thei hil thut thut thin ta ni chu ta chuan account te hi attention official mail tur ten nei sanga ti chuan in engemoni website a hanin sign up mai na tur tan te mail ten nei sang ta ti chuan in tuna ka mail id a khi ke chuan recovery mail a kamang hal mai dona kan mail dang valid to sa kan siam to sa kan mang mai don tina ni chu a chan chu password te po thei hil pal te le kha tiang chi kha awma kan boi lo na tur ta ti chuan an hnuai hian kan hnu kan date of birth ang chi te kha kan thlang mai nga entir nan shared mail tur an ni boka 2000 te kha ti chin tai la chuan mail gender kan thlang nga male or female kan du dan ang khan kan ti zo next a kan kal don ni chuan helai kan hnu nga verify your phone number ron tia kan phone number a khanin OTP verification code a kha aron thleng don ta ni chu nge ni kan verify na tur kha ni ta chumi ne bang chuan send ta hen kan kal theya ani la pon nakina kan verify tur te pon om thei ta chu bang chuan not nawa hian kan tiringa send kan ti chuan verify phot angai don ti na ni chuan han chen chin teng chuan in ka phone a tuna hianin message verification akha verification code akha ron thleng ta chu kan chulut chinanga ka mail akha ka verify ngal don tina ni chu 995920 tunai chuan kan mail te kan aadhaar ang chi te hi kan phone number ang chi te kan id ni vek to chuwang chuan uluk to siam thin tur ani ti chuan kan verify anga kan verify zuwa yes I'm in ti kan click don ani ti chuan kan scroll down lenga an terms of conditions sang sang khang ho kha kan agree anga ti chuan kan mail siam chu a process chu kha alo ni ta ni ti khan mail chu kan siam ta ti chuan hemi Google Mail kan han db kai kan hriat tur chu hemi Google service sang sang ho Google Drive kan tiang chi te enge ni hemi Play Store kan access theina tur tan te hen Google service kan mananga ya Gmail hi a popular na chan chu Google hian product kan nga ta ni intinan YouTube pa te po thil kan en do chuan inside in phut te ngai thin ta ka tianga khan kan mail id kan Gmail te ka kan mang mai thei ta ka tiang chi khanin advantage tam tak om awang khan Play Store te po Google Play Store ni Google product kan man do chuan Google account kan nei ngai ta chu kan mail id kha ti khan kan mang hal zel thei don tin ani chu ti chuan in ti khanin kan mail chu kan siam zo ta number 2 a hianin sending a new email message kan nei ti chuan reply dan hian kan soi ngai langa attach dan tele khalaya a word document ve attach dan kha kan soi ngai langa ti chuan in enge ni han thon kan du khanin mail thon te kan du khanin ati dan intinge kan tiang Google a khan Gmail han tile mai taila ti chuan kan browser a hian account pakhat ai tam te po kan in sign in theya chu kan ti chinanga
hei hi na chene kan siam kan mail a kha lo ni ta ni kan mail inbox a kha lo ni ta a hei hi ti chuan het ti lai sira hianin hei kan mail id kha lo lang ta wa me shared mail ti kha ka hming kha nia shared mail 333 ti kha ka mail id ti na ni chu ti chuanin tunai hen kan question a kan message tham tur chu ti rolin attached engam attachment music nge ni audio pictures emo file emo ang chi kha thon dan kan choi tel ma langa ti chuanin helai nge ni left side lam pangaron oma hi han soi thok thok tai la hi inbox chu kan hrianga message lo lu thau khani mai ta ti chuan start message kan tiang chi chu kan du ang nge ni lo star mark kan du ang chi hau khani mai ti chuan hei snooze kan tiang chi te time bound nein kan send theia ti chuan send kan tia hian kan send to ho ke mani ra kan deliver ho kha ron display don ti chuan draft te kan nei theia tin chu mai ni lawat google meet kan tiang chi te pokha direct in hemi ke mani mail tang hianin kan hosin kan join thei bo kan ni chu amara chu tuna chun mail thon tur kan ni wangin achung bera compose che hin kan pick don ni ti chuan helain kan munga chu ati kha chun kan va thon na tur mail khani mai ta sina entina ke ma mail nei sa hian mail hi kan thon chinanga a mail id a kha enge ni ti hianin kan han chunga space ka me che hianin mail dang po chule thei ta ni om je chu multiple mail kha rolin kan send ngal thei po ka ti chuan ani lo point kom mai nem kan separate thei po kan khalai kha lo hre ra mail tam tak copy paste ta po kan du thei ta koma separate me khan all summary chu ti chuanin api hen kan hung cc le bcc ti hi om ta ni hei hi cc han ti hi carbon copy ti na nia chu mi om je chu tuna te po hei lockdown order te chuak thara chuak thar ta anoi kan mutina copy tu ti kha om thin ta ni khami order copy an chuak ha tu ten nge dong ve ti kha kan lo hre thei thin ta ni khatiang che khanin tuna david chang te 14@gmail.com a kathon role hianin carbon copy lo dong ve tur a copy lo dong ve tur hawa kha ka select tel thei ta ni entina cc ti ka click chon hei lo lang ta mail dang enge muni pho chop tai la khitiang chi te khi cc a han ka da thei ta ni aum je chu hemi achung zo ka mail ka thun na hianin ccm hi ccml id hi lo lang ve don tina ni chu lekina kan thon chinanga result kan show bok don ni ti chuan bcc ve thung hi chu blinded carbon copy tina ni mai ta om je chu khami kan mail kha a copy dong tu ta ka kan hre ve don lo tina ni chu khalai khanin om je chu a copy kha cc a chuan an dong anga chuanin tu ten nge dong ve ti po kha an lo hre don tina ni chu copy tu ti a ming lo in che kang che khan tu ten nge hen message dong ve ti ka an lo hrianga ti chuan bcc a ve thung chuanin an lo hre don lo alang don lo tina ni chu ti chuanin subject a hian entinan mail test ti te mo kan nge ni kan mail subject a kan chung ti chuanin ta hian text engemaw te po ka kan chu thei ta kan du text te po ka kan ziak thei ta ni ti chuanin a hnuai hianin kan hnuang hai send ti pi a hianin formatting options ti te lo om ta heta hianin nge ni kan font man dong chi te po ka thil thang thang kan thlak thei ta hetiang chi ne lo hi computer a phone a tin om lem lawa a feature chong zong hi ti chuan a sira hianin attach files ti te oma heta hianin kan desktop a te khanin enge file te ka tiang chi thalak te pawh neng chu powerpoint presentation chi te ka attachment kan nei thei ta ni ti chuan kan click anga kan mail a hian ti hin a rin upload ta a rin in upload phot to nuwa enge ni kan thon thei don chau ti na ni chu chuan a hnuai hian kan hmunga insert link tuna kan hriat tel bawk tur chu mail a hian 25 MB size limit thon thei nia entinan tuna assignment hi chu mi mail a thon tur teng chi te pawh lekina in lekha zirna te mo in la nei mai thei ni ka tiang chia khan 25 MB a alin chuan a thon thei don lo mail a hian chumi ni wang chuanin video lian pui te kan thian te share te pawh kan du thei ta ni ka tiang chia ro ka chuan Google Drive a mo kan video thon du ka kan upload phot anga ti chuan kan upload link kha mail a hin kan attach mai don ani ka tiang chi tan kan hetiang insert link ka hi kan mang thei ta ti chuan tuna aron na lang kwan Ctrl+K te kha insert link short key ni ta ka tiang chi te kha enge ni kan question a kan ro sot thei bok cheu ni
ti chuan in heng sang sang hi kan hreve kanga thil har sam lo inter insert photo kan ti ma te po nge ni kan computer mi ang chi te po kan upload don ni chuan ti khan in drag and drop ang chi na mo kan du kha kan duk thlang mai nga ti chuan kan mail a khan attachment tam tak kan nei thei don ti na ni chu kha mail attachment kan thon dan tur chu nia ti chuan kan siam anga PowerPoint te nge ni thalak te Excel file te ka tiang sang sang kha mail a khan kan thon thei ta attachment kan nei thei ta ni kan donga kan ti fel to nuwa ti khan kan thon fel ta a hnuaiin kan hmu message send ti hi status a ron nei ta ni khuta khuan kan send to ho khat tlang nge yem ti kha kan end du chuan send ta kan va kalanga ti chuan in kan va check to ni helai hian kan va mail hi check thin tur nia a chan chu an mail id lo dik lo pal te po ka ti lom thei nia chumi ni wang chuan atlang nge yem deliver nge yem ti lai kha an attachment long zong nei na tlang nge yem ti kha kan va proof la thin tur nia ani lo chuan engemani error kha message ron pop up mai don ani an mail id te kha lo invalid theya ti chuan khami bi ka kha email chung chang kan share tur chu ni ta sela ti chuan lekina inbox tam tak te kan le nga chu tianga chuan helai hian kan hmu hai start message ang chi WhatsApp kan star mark ang do te po kha om ve ve ka tiang chi ho te te kha feature sakha anong keng tel ve boka khalai khalo hritel taila chuan kha khami chin bi ka kha mail manga thil thon dan le attachment nei dan kan zir thei chu ani